Time and distance question number 5 alo tang. Oh, question khalo enula. Number 5 solution tiang. Question number 5 at 1. Savannah traveled a distance of 61 km in 9 hours a day. Dakar kwa akal khan mo atlan ni mo azin kong. Oh, dakar ko chung atlan khan kilometer som pakat hengani. 1. She traveled partly on foot at the ke in the azin kong ka ke in kilometer li mo a speed to 4 km per hour in kala 1. Cycle a khal le a azin kong ka mun tren khat ka o cycle kha 9 km per hour chakin tlan thunga ani chuan ke a akal na distance jong chuak ro tini o ke a akal na distance jong chuak ro tini chuwang chuan ti hian ti don o example a hian figure te kan siam chopanga o azin kong kha a to b lo ta se a atanga b ke in hun tren khata kala ti a fai na ti lo o a half o ti lo chuwang chuan a atanga b hlat zong hi sa pera chuan kan thela pa x kilometer o ti tai la o ni pele si 61 o 61 kilometer ni sa chuan ke a akal na lai kha eltinan hala hi lo ti tai la p ke in a atanga p akala chuan p atanga b hi cycle in akal lo ti tai la o chuan a atanga p chu a speed 1 chu a speed way kan na ka ke akal bangin 4 km per hour ya chuan pb chu a speed chu cycle a tlana wangin a speed lo chak le zuala 9 km per hour lo ti tani o chuan kha chu question pek chuan helai a atanga b hi time chuan 9 hours chungin total time chu 9 hours ti kan thile ta pokani chuan total distance chu 61 chu bang chuan a atanga p in car hi in zat ni a distance sei zong ti o p atanga b po kan zong chok thei kan du chun ma sa question chuan a atanga p hlat zong ati bangin a atanga p hlat zong hi x kilometer ka ti chuan p atanga b chu 61 minus x o kilometer lo le ei don esan chu pum min pe ka bangin ti khan enge unit kan pe thei ta ni o ni chu example me me zia lo tur hei chu rafa chun zia ti o let kan ti o let the distance traveled on foot ke a akal na distance kha x kilometer ni ro se kan ti phot ni o chuan chu mina a hrin chu cycle a kal kong ve thung ka chu 61 minus x ani me lo and distance traveled on bicycle will be 61 minus x kilometer kan distance 1 and distance 2 kan nei nani chu chuan le azin kong kan lo chok to ke akal sak perin o so on foot ke akal chung khan a speed le distance le time dang lam ti tu o on foot a distance 1 tila o distance 1 mi provide chu x kilometer ani a chuan a speed po speed 1 chu 4 km per hour o chuan a time kan jong chok thei ta ni o ke a akal hun chung kha therefore time 1 o hun man voi khat na chu distance by speed na me a chu x by 4 tamen chuan hei equation 1 kan ti ve nga chuan ani na on bicycle ti le men on
bicycle cycle là khal ve thung ero chuan a distance to d2 kan tianga distance to 61 minus x alo dinga chuan a speed po given ani a question a pek kan ni a 9 km per hour ani chuan time kan nei lawa time kan ni chu dinga d2 time to distance by speed thau ania 61 minus x by 9 tame chu equation 2 kan chuan ulit deu kan en chuan time han kha ke a kal da le cycle a kal na song song a hun kan 9 hours ti min pen equation kan dar kar kuwa mang ti kha chu bang chuan now kuntianga total time given ka equal to 9 hours so t1 and t2 bel tinang let this t1 plus t2 is equal to 9 tinang which implies t1 x by 4 kan da anga plus t2 61 minus x by 9 kan da don equals to 9 fraction om chuan LCM lak tu kan ta LCM kan langa ni sabe ula kam na ropi no 36 LCM 4 9 0 36 san chu anin chok te thei lo ve 4 in 9 chok te thei lawa tin 4 le 9 chok te thei number om lo wangin multiply top to 4 9 0 36 chuan 9 into x2 9x plus 9 into 4 in here multiply by bet only 4 into 61 minus 60 4 1 is 4 4 6 are 24 2 4 4 minus 4x equal to 1 9 36 le lang apay doon chuan x le x kalau chokanga 9x 4x by chuan 5x plus 244 lo ni nga le lama 9 le 36 multiply to rani 6 9 are 54 9 3 are 27 28 29 30 32 3 2 4 kan tani chuan number le number ka da nga 5x is equal to 324 minus 244 that chuan 5x is equal to 324 244 kan pai chuan 0080 80 chu kan chuan 5 ka divide ve thei awangin nei 5 1 is 5 and 5 in kan cancel to ni 5 in 5 1 is 5 5 6 30 x is equal to 5 ka divide ve chuan 5 1 is 5 and 5 16 x 16 therefore distance traveled on foot distance traveled on foot is 16 kilometer chuan pakazo khalo zo tat che sela distance traveled on bicycle ti ka chumo tiene la and distance traveled on bicycle is 61 minus x niya 61 16 kan pai mai don to 11 6 and pai chon 5 pala niya 45 so 45 kilometer cycle ni ito zo na umlo ma se ala zo na aso hey kan an thiam le nga 5 6 kan du de hal to na chuan question number 6 kan du de hal question number 6 solution question kan chia ranga in venga
Jaden is traveling on a cycle and has calculated to reach his home at 6 p.m. Jaden a khao ma chu chuan cycle a khal thina chuan cycle kha a khal khan leng chuaka plai da ruka 6 p.m. a in a thleng don ti chuan if he travels at 10 km per hour 10 km per hour a chaka atlan chuan no cycle kha khal chak zong ni chu he will reach there at 4 p.m. darli a thleng dei don chuan if he traveled at 15 km per hour chu ai chak le chun chan thung ta se kilometer som panga mo per hour tlan ta se darli a thleng don ni chu kan soi thaleng sorry question kan Jaden aka cycling enge an in pan khan kal thina ho thin ni an ti khuna nge ho chu kan thela wa chuan kilometer 10 kilometer per hour chaka a khal khan cycle kha daruka thleng thin ni mo daruka thleng thin chuan an tinan kilometer kha atlan chak zo a speed khan thak le khret ta ni 15 kilometer per hour chaka a tlan khan darli a thleng ta ni chu daru ka thleng thin kha 10 km a tlan thina daru a thleng thin kha 15 km per hour a tlan chuan darli a thleng le thu sia ma le ro tu sia ani chuan ti a zona chuan dar nga thleng turin a speed enge mo dar nga thleng turin a speed enge chu ta chuan kan thriat tu chu a question in soilo ma se enge a initial a omna mo aron hona school ti meng hona school le a in kong ka chu a in ang vek distance ka chu a in ang vek ani chu wang chuan distance kha x kan ti ang na sapera chuan let the distance traveled by Jaden be x kilometer kan ti kan thriat lo wangin x kilometer kan ti don ni chuan a question atang khan tinga ti bokang dar ruka a thlen khan a speed chu 10 km per hour ani distance to x chuan darlia a thlen khan a speed chu 15 km per hour distance bo x chuan dar nga min so tan dar nga chuan a speed zona nga ya chuan chuan a speed kha kan thela wa y kan tianga chuan distance chu x thawal ani that the distance traveled by Jaden be x kilometer and y mangka and y kilometer per hour speed kilometer per hour be the required speed and speed man with the required speed to reach at 5 p.m. Dar nga atin na speed to y ni ro se kan tiang sorry chuan ang sabera ang pek ang kanti kan chokung tani so tiang dar khatan do ni time ahun man daru ka thing destination A atanga B kha 6 thing dan 6 p.m. a thing chuan destination to x kan ti to ka speed to 10 km per hour khame chaka tan chuan so time taken to reach at 6 p.m. Daru athlen nana ahun han ta chuan an soi tong speed 1 speed kan nia chu 10 km per hour ti ko chunam pevek
chuan distance po dit meng in ang veka bangin x ni x kilometer ani chuan time formula chu therefore kan ti lenga time 1 chu distance by speed x by 10 an le me equation 1 kan ti lenga chuan a pahnih na chuan time a pahnih na chuan time taken to reach home at 4 p.m. ti le tani on pek pani ka zia ko sapatan 4 p.m. speed 2 kan ti lenga 15 km/h chakin na tlana chuan distance wi nang veka x kilometer thawani chuan time kan nei lo wangin time kan zong lenga t2 kan ti ve le me nga hi chu t2 chuan x by 15 non ta x by 15 hours x by 10 hours ni chu sub number 2 kan ti lenga chuan a pathum na kha chun a zo na han an lu ton ta ni chuan point pathum na chuan time taken to reach at 5 daranga ho thlentir kan tu mani 5 p.m. daranga chia kan in thleng se kan tu ni chumi tur chuan speed in zo ta ni chuan speed 3 chuan y ni ro si kan ti ka kan thrin over y km/h kan ti nga chuan distance po angai tho kilometer ani chu bang chuan a time 3 chu x by y kan equation 3 kan ni ta ni equation 1 2 3 kan ni ta ni chuan u tamin kan ngai tu nga t1 le t2 hi nang dar ruk le darli in thau na chu dar kar ni kan zi we know that difference between 6 p.m. and 4 p.m. is 2 hours. Daruk le darli kar chong chu dar kar hi hawani ti kan hrian he chu ngai tu mai pana chiang ni chu wang chu an heta equation kan siam atang khan ngai tu na kan nei thei ta ni we have kan thei ni hemi tang hian hemi kan nei wangin t1 minus t2 is equal to 2 hours kan thei ta ni 2 hours that is t1 value da thanga t1 value chuan x by 10 minus x by 15 equal to 2 kan ti lenga LCM kan lenga 10 le 15 LCM chu 30 10 3 is 30 3x minus 15 times 2 2x here equal to 20 ni chuan x value ta hin kan song chok thei ron ni which implies 3x minus 2x 2x near equal to 30 le 3 multiply to 60 ni kilometer 60 kilometer ni school ho lampang le anin ka khat zong chu chuan le x value kan nei to x of na pinga ka 60 kan mang thei to here total distance traveled equal to 60 kilometer chok ton zo na kherin lo ma se pui mo top chuan tuna 6 pm le 4 pm in ka zong chu 2 hours ka ta ni tuna 5 pm ka hoti du wangin hoi mo zok zok hi kamang thei ta ni t1 le t3 taranga 6 pm le
5 p.m. chu dar kar khatin in tha oh khami kamang theya 4 p.m. le 5 p.m. po kamang le thei du zo zo kamang thei ta ni oh adot le cho chuan ani cho chun zama oh we know that until we know that difference between 6 p.m. le 5 p.m. oh 6 p.m. and 5 p.m. is 1 hour dar kar khat in tha le thunga chu bang chuan T1 minus T3 chu T1 le T3 time in thlap na chu dar kar khat ni 1 hour ni oh that is T1 chu x by 10 ni ka x by 10 ania minus T3 ve tung chu x by y oh x by y equal to 1 non tan he equation thar kan nei tan chuan a ma khan x value kan hu chuak to a chu bang chuan alung ngai thak lova x value I a 60 kan da ni which implies kan x I a 60 ka da le benga 60 by 10 minus 60 by y lo ni to a equals to 1 ila he kan sela 6 by 1 ti ani chu chuan which implies kan tinga LCM man lang oh LCM chu du chuan hei 6 chau ni to wangin le lama phei theya LCM lak thelo pon ka chu kan thu ni chu dan hi lai me tho chu kan thu y LCM ka lak chuan 6y lo nia minus 60 equal to 1 lo nia oh chuan which implies kan tia hei le lama phei chuan y le 1 multiply oh 6y minus 60 is equal to y tani oh chuan lama kan chok chun zamange oh y le lama phei chun minus nianga minus 60 right hand side a phei chun plus oh 6y minus y is equal to 60 lo nia chuan 6y a 1y by chuan 5y equal to 60 ni a 5 in cut divide thei ve a 5 times 1 to 5 ani a 5 times 1 to 5 ani 5 times 2 to 10 12 para chuak ta ni oh chuan a speed to 12 km/h ani oh therefore an ole memani oh required speed to reach 5 at 5 p.m. Dar nga ating tura kan speed mo chu 12 km/h at saka atlan ni di hakan zir chuak ni oh kaka question number 6